He em hi ka hawn tur a nia khitah thingphur nan a suitcase ah leng se ka hawn tak tak ang engtin nge ka ti ang aw Sweden ah. Ê va la rawh nang hei video kal ka lo lang. Ar da em. Hei. Loi ar ka phur. Loi ar a phur bik ani hi. Ni ar a phur. Tikhan chawi kawng tluan hi va chawi vei ru. A pui lo ang. A la awm mi? Awm tawh lo. Han zawng teh a awm tak chuan. Kan rawh a thleng hmasa ber tur kha ka kalsan khutah inhnuaiah mi ka pe tawp a hma atang te ka lo la ve ang a pawimawh ber ai hei ar phur tu a phur ve lo ve khum a A pu hi kaih zawk a ngai mai nga. A lian lutuk a a leng dawn a mi. Pathianin kan tawngtaina te a chhang a, he hun hmasa lam atanga ruahmanna lo awm angin kan naute Zomin te Saki te inneihna programme hmang turin chhungkaw pahnih kan inbuatsaih a, chhungkaw tawngtaina te chhunkhawmna te pawh keini chhungkua te pawn Kan hna thina Pathian hnenah kan thlen a, he tluang takin Vawinia programme a hmun takah a hmun takah kan han hmang thei hi Pathian kan hruaina a lawmawm hle kan ti a, chungte chu hei kan sawi hmasa a ni. An tlin lohna te, fel lohna te an intanpui tawn hian hlawhtlinna. an chang chauh thin a ni a ti a. Chu chu vawiinah pawh kan naute pahnih inneite pawh kan thin lohna leh fel lohna te inhriat thiam tawnna nena chutiangna kan inhmuh a, kan thinglun kan chhiar pawimawh dawn ni tih vawiinah hian ka rilru awm a, chute chu i kan sawi hmasa a ni. Ka pu biaka tawngtai turin ka sawm hmai tawite kan sawi leh duh chu lawmthu sawi dang te pawh a ni sela. Sawi tak angin Pathian in tlawm takin kan naute in programme min han hruai a, chuta ka rilru awm zelah chuan tunlaiah kan piah a, mi kan buai em em mai a, eizawnna zawnah kan tul vek mai a, chutiang karah buai chung chung karah vawiinah kan naute in neih lawmpui tura kan hun leh tha kan sum leh pai te senga vawi Inneihna min hriatpui tura in lo kal hi vawiinah hian chhungkaw pahnih aiawh te pawh hetiang lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Kohhran ho te chungah khawtlang te chungah lawmthu vawiinah hian kan sawi tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi ve zawk duh a ni. Pawh ni sela biakthanga te tawngtai turin sawi zawk ang u. Efesi bung chang khatah khan naupang te u Lalpa chuan an nu leh pa te thu chu tam tak thlah turin Pathianin min ti a ni. Chuvang keini Mizo te pawhin chi tam tak thlah turin kan inbuatsaih a pawimawh a. Mizo te hi thu tawrh te han chah ve ka duh a, an lo hriat reng atan pawh ka duh a, thu chah hi chu theihnghilh tawh lo tur tihna a nia. Chuvang chuan in theihnghilh kha a rem tawh dawn lo a ni tih kha hre ta ila chang e. Thu hriltu-ah khan Kan hmu a, a sawi ngawt aia tawite hi kan chhiar nghe nghe teh ang. Thuriltu Bungli-ah khan Pathian thuah tiang hian kan hmu a, e, tin amah maia awm chu min an hneh thei, mahse, mahsela pahnih chuan an lo do dal thei a, tia a chhang kan chhiar zel chuan mi amah maia tluk chuan kaithotu a mamawh a, kaithotu a neih a ngai a ni. Chutiang tur chuan hei kan naute pawh, kan fate pawh chutiang ang dinhmun a ding tur chuan inneihna chungchang helai thuthil chu a sawi hi anmahniah hian a awm ngheh kha a ngai a ni tih kha kan hriat a ngai a. Engkimah a chhiat a thatah pawh dammawh hi tlan kawng tin rengah vawiinah pastor in a sawi vek tawh a, tlai kawpui tak sawi kha a tum lo va. Chumi avang chuan mi pakhatin a kan do zawh loh kha pahnih chuan an do zo a ni tih ang kha helai thuthil tu hian min zirtir chiang em em mai a. Chuvang chuan inkawp rem tak, intuah rem taka kawng engkimah harsatna ah pawh an nupa a an tan tlang chuan chu harsatna chu hlim leh lo takin an tuar zel thei a ni. Tin, hreawmnak engkim kawng engkim lo thleng mah sela nupa an nihna atanga inlungruala inchungkhanna tha nena an kal hun chuan an inkarah hian harsatna awm lovin dam chung atana kawppui an nih theih hi ka beisei tlat a. Chutiang tur chuan Pathian thu pawh in ring ta a, kan zel thlak zel phei chuan nupa karah hian a pawimawh ber zawk a chu Isua a tel a ngai a ni tih hi kan hriat a ngaiin ka hria a. Thang an han chhiar zel chuan hrui thum hrual chu a chat mai mai lo a ni tih kha a rawn sawi a ni. Chulaiah chu pawimawh hi ka ti lutuk mai a, i mihring nunah hian nupa chu inhau thei a ni, intih thinrim thei a ni chin a kan ngaihthlak vek tawh ang khan, Inthen thei a ni. Nimahsela hrui thum hrualtu Lal Isua Krista in a min zem ngheh tawh chuan maw chu nupa inkar a harsatna awm thin mahsela chu hrui hrual thum rawn belhtu ah chuan kan inkar a harsatna kha a su kiam thin a ni tih kha a chiang em em mai a. Hei kan hriat angin Mizo te chu hnam nei hnam phur chi kan ni a, hnam te pawh pahnih lekin an herh ngai lo a ni. Hrui thuma an herh tawh chuan thil ri tak tak pawh a phur zo a, a chawi zo a, tiang ang khan a hmang zo a ni. Chutiang ang chiah chuan a laiah Lal Isua a tel a, Lal Isuan a phuar khawm chuan anni nupa pawh hi dam chhung atana fanau ro kan nen hlim leh lawm taka chhungkua an din thei ngei pawh hi ka beisei khawp mai a. Chutiang tur pawh chuan kan thinlungah hian awm reng sela, nupa chu inhau tlang a awm tur a ni. Nimahsela kan inhau a nih pawhin Lal Isua Krista min phuar khawmtu a hi kan hriat reng a pawimawh a ni tih hi Chiang hle in ka hria, chulaiah chuan anmahniah pawh hre reng sin a ka duh khawp mai a, chumi a nih chuan chumi piah lamah chuan nichina pastor in siam deuh khan chhungkua hi kan pawimawh, chhungkua hi a khai dingtu leh a khai khawmtu kan ni tih hi a chiang em em mai a, harsatna an tawh tlang te, lungngaihna leh manganna an tawh tlang te pawh a chhungkua kan inkhawih pui bawmna hian. Kan nun a chawi kang a, kan nunah hian harsatna lo thleng te pawh kha kan do zo a, kan inhneh mai thin a ni tih kha a chiang hle hian ka hria a. Chulaiah chu sawi tur tam tak ka nei a, amah chu kan hun hi tlem deuh hlek a, Laitea kha ni sela, Javaia chungah lawmthu kan han sawi a ni e. Amen. Thusawi kan ngei sang hman zung hun kha in pe luk hun a tha nge. In pe mawl tawp chu ruah rawh rawh engtin nge kaki engtin nge pek dawn. Thing thi rawh se. I hmangaih tu hi vawi zan nge kilh in inneih hma hian ka chhang ve ding teh. I hmangaih tu hi. In inneih hma hian in ngaihzawn atang chhang ve lo chu ka kha i dah let Ni lo vawi eng ka zawn a vawi eng zat vel nge ka hmangaih che ri vawi ka hmangaih che tih ang vawi eng zat vel tawh maw ani Zani Reuben a zawt ve leh lawk ang aw vawi kan tiam Hawi lo chu aw. Vawi zat vel nge nghak hi ka hmangaih lutuk che tih vawi zat vel nge ni tin deuh deuh e. A vawi tha ve si le nghak in vawi nga bawr vel a tia engtik vel atang nge in ngaihtuah tan kum engzat vel nge. Kum kum hnihna nih chuan kum khatah ni zathum chuang fe awm a tiraw? Vawi saruk chuang rilru ena ka hmangaih che tih thu hrilh chian a inzui nga vel inneih hnuah chuan i hrilh fo ngai dawn tih thu ngai dawn tiraw? Umm tikhan han in buanna Reuben hei hi ngawi rawh rawh Reuben hun sel a ni tawh theuh tiraw? Reuben tiraw le. Ka hmangaih zia leh ka duh zia che entir nan he zungbun hi ka pe a che. Aa, ka lawm awm e. Kut an veng ngai em? Aw, veng ngai aw. Awle, ka lawm e. Ka lawm awm e. Nangmahni hun min lo telpui lo ta ila chuan keimahni te chu kan lawm thei lo in ka chim em em a, Kohhran. Helai Sihri khawpui min ngaihsakna leh min duhsakna helai kan hmai zawk tur chu kan duh zawk zel a, rilru in min zawm tum te chungah kan lawm em em ni tih kha ka sawi duh a, tunah i fatu te thil engkim a te khawkhanna thinrim te in lo ni a, kha kha ka tan a em em a, chuan a bikin ka te te chhungte chhungte hi kan hun vak mai a ti a, thil engkim a hun bawlhhlawh te ka lawm em em a ni tih kha ka sawi duh. Helaiah Lunglei khawpui leh Sairang khawpui chu mipi khua, mipi khawp khawpui tih anga hriat thei turin an lo awm lai a, kan tu leh fa ten malsawmna tam tak zawnga hriat thei tawk ni teh se. Palai kan han kal kha ei pu chung hmunah hian hian a Thenzawl bulah sawn kan han thi deuh thaw thang mai a, a kan han accident te phei chu maw min hmu in awm lo hlauh a kan van nei a ni. A video in min han la se kan hmuh hlawm dawnin ka hria a. Kan che lo rei fe chu kan che lo dun a, a thi emaw kan inti ve ve ni. Mi rawn pawt a kei ka tho dun der lo a chan chu min pawi sawm tur mipui an lo kal tawh a, a zah thlak a lo an der ve mai loh chuan kan a der zui ta a ni a tih chuan kan la tak tak a, ka tho thei lo tlat mai a tih kha chuan mahse nuah khan a dam zel a. Police motor kan chuan chho Thenzawl khaw daiah te phei chuan a tam ber ber kha kan ni leh kan pahnih khan an infu chu te pawh A khumna kha ke rek a insawn thla a ni. Kei kha dam hlauh mai a engmah khan a ta hek lo. A tikhan Pu Zama te lam pan chuan Thenzawl atang chuan kan kal leh a, zah pawh kha zah thla kha tham dawi a ni kha. Kan scooty kha constable rawn khalh chho te kha a tha nge tha lo ka tia kan round kual ngei vel a. Chuvang chuan Pu Zama ten dan nia man rawn hlan lo an tih kha kan thleng thei ta lo va, Pu Mirin a lo hlan a, e a thianpa tur Vanneihsanga'n pawisa bank panga a kal hnuah a thlen nawina a va hmu chauh a, tichuan a khuah chawp deuhin an lo Tiin te ropui danglam leh reng reng keini lahin kan kutah man leh mual inhlanna lehkha a la awm vek bawk sia, chuvang chuan bai chung chung kha kan han inkhalh thleng ve a, zama te kan han pan phei a, man leh mual te chu kan han sign a, kan hlim takin chaw kan ei a, kan lo haw leh ta a nia, haw lamah te pawh ka pa chuang tawh lo mai rawh an tia. Parit te pawh midang in khalh mai rawh sen te e, ka i teuh lo mai kan te, zing dar sarih kan put ru nalh a kan lo haw leh in thleng in ka rawn in phurh thleng leh a ni. Cha Pathian ropuina a lang zel ka tia, chuvang chuan Sweden nah phei chuan michin khan Pu Chhinga khan a sawi kim lo mai mai nih kha, khawina lo kal lo zawng hi chu Sawlaia ruai chhe tura biakin bathlar vela lo awm chu a sawm ve, kan sawm ve vak chuang lo a. Helaia lo awm zawng hi chu Sweden-ah nakum December ni 15 ah a cham kan lawm dawn a tah chuan kan phur thla vek dawn che u. An lawm ni mi hrilh dan chu. Chu chu a nia i kan la nawn leh dawn a ni nakumah. Chu chu vawiin inneihna hi Tlem in han phel deuh lai awm mah se a va nuam em tih hi ka rilru ah a awm a, ih a lawmawm ka ti. Chuan eh palai te kan tih fuh loh tawk loh na kha kan thiam loh em em lam aiin kawng khuar vang a nia, kawng khuar kha lo nei lo ula chu pu zam kan thlu lo ang chu zawk chu a ni. Chuvangin engpawh ni sela hlim takin vawiin kan innei a. Pu Pu Zama rawn sawi ang khan Isua phuar khawm tih sawi khan ka rilru a lo lang zawk chu. Man in hlan hian thlang raiin Mizo pa chuan kan man leh mual te kan lo dawng thin a, a chhan lai hi an sawi an tam lo khawp. Thlang ra hian malkal, bawhtah, thumbawh, libawh, ngabawh a awm vek engmah ula. Tichuan a tlang kawpna a kuala an han kawpna hi tai chhui a ni a, fei tak mai Mizo hnangah chuan number one a nia. Chu chuan an kawp leh thlap a thlang ra hi hman rim teh reng nen nuin tuk tin tlai tin buh a chhakna a nih a an han khawng thawk thawk a, a tlo a nia, a chhe mang mang lo. Engtin a maw lo peh thler tih vel erawh chu kum rei fu hnuah chuan a awm. Chuvangin system a hi a tha lutuk a, chu chuan kan Mizo pa in man leh mual an lo dawng thin a, a mal kalh chu a mal chauh a zo lian a awm kha bawhta in Lalram nghak ki nen inneihna a lo awm ta a, tichuan chu chu bawhta in Nupa kan nihna tur hi a entir a ni. Tichuan thumbawl a awm leh a, fate an nei a, Pathian malsawmna an dawn a, changa fanau Lalpa pek te nen chhungkua an lo siam chho ta zel a. Tichuan thenawm khawveng Anmahni pahnih chauh an innei thei lo. An nu leh pa te, an chhungkua, an farnu, an nuṭa, an ni tih te an neih tel lo chuan nghak hi hian Zoliana farnu te leh midang a neih tel lo chuan inhil nghawng ni-ah a tlan duh mai ang. Chuvang chuan nghak hi hian Zoliana'n a ni chu ka ni ka hmangaih che a ti ve zel a ngaih avangin Libawh chuan a chhungte a hmangaih tel tur a ni. Ngabawh chuan a thenawm khawveng hei helai hnai te hi. Ngabawh chuan hetah tikhan a ni zel ta ni, khawtlangah mi tangkai kohhran a ni a ngai a, chu chu Isua tai hrui. Fei tak khawvela hnang tlo ber, lei leh vana hnang tlo ber Isuain a phuar khawm tlat chhungkua nih chuan a chhe dawn lo. Tikhan upa sawma u sawm ila tawngtaina hun kan sak sela, helai kan hun serh pawh malsawm leh min tih nghal sela chhang e. Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim chutia kaihhruaina leh engpuina duam tak hi vawiina nupa tuak thar te leh helai hmun awm zawng zawng te hnenah tun atanga chutiang thlengin lo awm zel rawh se. Amen. Cake hi a mawi tawp. Oi mawi em nalh tiraw. Engtiang in zei dawn. I awm lo ve le. A spin thei ni maw? Aw sial tiraw. Tu siam nge le? Aw ruati. Khar ngai tawh. Aw kha khar tawh rawh le. Tikhan lo biru hrih rawh se. Lo sawi lawk su. He lamah hian aw he lamah a laiah dah rawh le a lai tak. Happy in nei to you in ti tawng chu kha thla lang aw thu rawh le. Chuanin tunah hian monu leh mopa hi cake an lo chei dawn anga inhah nge kan sak ang happy birthday kan sa ve dawn tih pui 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 te khan inzai dawn ta em a pui lo lo chhuak ru laiin thian ho khan changkhat leh hun a ni chuna in sak kha malsawm ang che tih hla kha lo sa lawk ula. In zai dawn em? Aw, lo chhuak ru le. Mimi. Mimi te. Ring deuhin. Te tak te kha kan phal lo nia. An ken ang ang hi an in barh zo ve ve tur a ni. Ei ban awi lo. Ei ban awi lo aw. One, in barh rual lo. One, two, three. Aw tunah chuanin Nghaki hianin Reuben-a pa a lo barh ve thung dawn a ni. A daih lo palang. Chantur kan nei tlem palang. Chuanin heta a pi leh a pu khan awm em le tunah a ru chhuah hle. Reuben a pi leh pu. Lo kal rawh pu. Pi leh a pu kha. Cake in ei dawn. Cake in ei dawn lo kal rawh. Tlem te tal. Khi lai sirah khian a hmaah khian ding ru. A sirah a pa lamah khian. A tui em? Ei ve tawk tawk lo. A hnar ah te tat la. A lut leng lo. A kut ti fai fai rawh se ti lo mi. Mizoram ah ka dam chhung a cake vek a cake na tu. A tui em? Mizoram cake chu tui em? A tui e. Ka thiannu siam a nia. An lawm e.